ole khi tu zong zong te ama sainin zawa in chi bai vekule tu tungan video tur chu hei thlala kan mu ho hi tleirol ho hi an zaithiam hlawm khop maya atu emo ber hi chu nakina chuanin an laron lar chu nge hi ka ring tlatani an zaithiam hlawm khop mai engpon ni sela kan soi thui lawang a video hian en ve phot mai ula atop thlengin a zaithiam in ti ve nge ka ring tlatani a zaithiam i ti ber kha comment la mai ron soi don nia engpon ni sela tuna a video ilo clear ho photang lel throi zeli rei ekwa Tinge le lami hoi chat zela giải khan ole tuna ronzai le tur hi debori dal chon ami vaireng te khuwa ani
Ole adot le tan chuanin Maria HT zomon pui zai lo ngai thleng u a khoming ero ka shelo tlat maya pui khop mai
ole an zaithiam hlawm khop mai tuna chuanin melody lal troi zeli zai lo ngai thak chun jam leng u hei po a khoming ka hrelo tlat maya mi lo hrathiam dawnia ole atop pernatan chuanin debori lal chuan omi vaireng te azai ilongai thleng u
kan bay say mê anh chu katan lal ba cha ani o katan a cha ani ka kong tet luang in lang lo ma se hey ka shereng min en kol chi min mangai tu ani ke katan hian lalpa acha ani nang malam chan tu te chan him lo ang ma se sajak ka te imu tir khan ichen chil na an chang kay po lalpa hey ka du ber ike bula chu lu hianin kay zong ka ring chine katan lalpa cha ani o katan a cha ani ka kong tet luang in lang lo ma se hey hey ka shereng min en kol chi min mangai tu ani kay katan hian lalpa acha ani ole khati zong kha tun tum gan video ta na zaithiam tak tak te zai video kan ron chop chua thei chu lo ni le tamai sila kha an zaithiam hlom khop maya an la nau pang hlom khop maya nakin loka chuanin zoram mi puishiatin an la ronzai ngei tura kangai tlata tuna ero chuanin an la nau pang deuh hleka zoram mi pui hianin tam tak chuanin kan hre to tho anga amaro chu tamzo khianin kan la hrawak lo ni in kan hria a an mani thowa khanin an zaithiam hlom khop mai kha mi special tak deuh vek mai an nia tuna tang ri lo te a chuanin zoram deng chuak thei khop hianin an la ron lar hluai lawang ti hi thil chuilok thei lo tak mai ania nakin zela zailama te an la ron ti chhozel ni chuanin zoram mi puitan hianin an la poimo viau tura kangaya an o adang lam hlom khop maya otha tak tak mayan naya tunlai kan artist tam tak te an zaithiam hlom to khop maya chuwang chuanin an ni po hi an la ron bon viau tura kan ngai ani engpo ni sila kan video te atop abul tanga top thlenga milo thlir sakchina wangin in zawai chunga lom thu kan soile molmol ni sila clear tu zong zong te en zawain mangtha le vek phot mai ule